Awle, kum a lo thar ta a, kum 2025 kan lo chuang kai ta. Video thar kum thar atan kan han siam leh dawn a, hei kan han kal chhuak leh ta a. Umm kan han kal zel phawt mai a, hei tihian kawtthler te chu a reh ang riai ruai a. Kum thar hlim a ni a, kawtthlerah pawh mi an tam lo hle mai tun dinhmunah chuan. Aw hetah hian e khai teng ge nu te kum thar chibai aw kum thar chibai aw aw kum thar chibai te kan han in buk a teng ge nu nen ruain theh dawn a khawnge pa a kal tawh a e engtikah nge kal A nghak lo cheu ni maw? A va buai thlak thin ve. Pa ber kha an nghak tur a nia. Zanah inkhawm nghal dawn nge lo haw leh dawn? In lo haw leh ngem? Lo haw leh phawt ang maw? Aw, hlim takin va chhe ula maw? Pa te nen khan lo haw ro aw. Aw, a ni phawt u aw. Aw, tengge nu ta ruai theh tur kha tikhanin an kal ta a, pa ber chuan in kalsan nul nul mai nih hmel a, aw helai atang hianin ruai theh tur hian mi pawh an chhuak chho ve dawn ni kum thar ruai an theh dawn a nih hmel e. Kohhran upa leh Kohhran hruaitu leh kum upa tan Secondary Hall kawtah thutna siam a ni a, kum upa leh Kohhran hruaitu ten pan hram hram tur a ni. Kohhran eh. Ka pu, he lehkha hi kan pa ta a ni a, engtihna nge maw ni le? He hei chu Postal Life Insurance Policy Bond a nih hi. Kan pa chuan min boral san tawh a, min han hrilh chiang deuh teh a. In pa khan kum 2020 January khan thlatin cheng zaruka pek turin Postal Life Insurance hi a lo ti ve a. He a policy lak hian cheng nuai thum thleng a cover a, a pek zat erawh cheng singhnih vel chauh a ni a. Mahse borual tak si ah chuan cheng nuai thum hi kan hnenah i rawn la thei tho dawn a ni. Kan pa in policy lo lah chu chhiat tawh karah a lawmawm khawp mai. Hriat miah lovin kan tan pawisa min lo khawl sak theuh a lo nih hi. Ka hmingin a thar hawn ve leh nghal tur a ni. Ni e, Postal Life Insurance hi mite ber atanga milian ber thlengin anmahni inhuam ang zatin a policy hi thlan tur a awm a, pawisa khawlna tha tak a ni asin. Life insurance policy titute hi chu an thi emaw an dam emaw pawhin a hlawkna hi anmahni mai bakah an chhungten an tel zel thei a ni. Hei kum thar ruai pi ber te an hreh dawn a aw tengge pa te pawh kan han beisei deuh a hela pi ber rawn nalh ziai ziai hle mai a hei e khai aw kum thar bai bai chi mai rawn ti a pi ber hian chuan hei kan han en thlang a pi ber hi A mawi ngang mai a ti hian hei aw e ti ber nalh khawp mai vawiin chu aw chuan khawngaih kan nau te ho hian aw e aw a chhung lamah lo awm a nih hmel a aw kan ti khawtlai rei palh ange pi ber hi han hriat teh se nalh zia zia khawp mai aw. Bye bye. Oh. Hoia hoia lo ni in tan le phe pe na thi ne ne le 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 ni tu pu ni Aw tengge par ruai thei pawh hei vir vut vut mai a tengge pa te kohhran ruai theh a ni hei tengge nu nen an vir vut vut mai a an ni hi engtin tak nge an khawsak tih hi hmuh chian hian a tulin kan hria a. Chuvang chuan video hi kan siam sak a ni a, hei mahni kohhran a ni lem lo a thuthlun te pawh na viau mai a, marawh chu kohhran lama an khawsak zia te an awm dan te hi hriat chian loh kha chuan a fuh mang tlat lo a, chuvang chuan ruai thehna hmunah te engtin tak nge hun an lo hman engtin nge an lo khawsak tih kha aw hei tengge pawh rawn lang hlawl hmel vak zer zer mai a chaw te ei tu em aw tha deuh awm tur aw Mi zingah khan mawi hnai takin awm tur a ni aw. Vah vah loh tur a ni. Aw he lamah hian hei kan nau te chu ti hian Christmas kum thar ruai an kohhranah an ṭheh a an hlim hle mai a ka sawi tak ang khanin tual chu an khawsa zia te kohhran an awm dan te an nungchang te hi a tak ngei a va hmuh ka duh a chuvang chuan an video hi kan siam a ni hei nungchang mawi taka an awm a ṭulin kan hria a. Thenkhat tam tak lo ral thlir dan te, lo hmuh mawi dan te ringawt kha a takah a ni em tih lai kha tihian chiang takin kan hmu thei dawn ta a ni. Aw e teng ge te kha sa te chu la tam riau mai a tawh aw. E mai pawl pawn la ni maw? Eng sa nge in hmeh kha? Bawngsa mi? Aw bawngsa te an ei a khu e in dawn nawn tawh em dawn nawn tawh em e kha in kohhran ah chuan tawng thei tawh na nge aw an kohhran ah chuan ngawi tlat mai um e a tha e puar takin ei ro aw hlim takin ei tur a ni. Aw he lamah hian hei kan hmaih thei loh tengge pi pi tuang hi a lo awm tlat mai a tichuan a piah pawh sawn saw nula LC Ralte a awm bawk a aw ani pawh saw kum thar ruai ti hian an ṭheh a e khai hei kan pi te kan hotu te a nuam bawk em nuam khawp mai aw Kha eng sa nge hmeh? Vawksa te, bawngsa te. E, vawksa te, bawngsa te, hu chutney te, maipawl bai te, hniang hnar hle mai a, a check te pawh nei ni. Aw he lamah hian nula LC Ralte kha hei Tengge fans kha ni a ni. E khai ruai ṭheh lai chuanin a inlan ṭha vak duh lo i dawn hi a ni chu a. Aw duat i tui em? Tui maw? Kha alu te ei ni maw? E tengge pa ang zia zangin alu lam bei duh ni maw? Umm tengge te pawh khan ka ram alu khan duh thin a. A fans te pawn alu chu do thlang nalh mai nia ruai thenah pawh. Aw tengge pa kha hi helamah hian lo ding run mai a. E khai tengge pa chu Ruai ṭhe ve lo mi? Ṭhe lo maw? A hnungah a. E e i fatu maw aw he lamah hian hei pu sawma nu te pawhin an lo ṭheh ve a hei e khai aw kum thar ruai chu in ṭheh buk buk mai ni maw hei tawh khawnge pa ber pu sawma pa kha a fatu a maw chuan khawnge pu sawma te chu sawt an ei a tawh an chinah khan kan hmu tawh e tengge nu in a kai hruai a e. Kha eng sa nge hmeh a? Bawngsa, bawksa, Aw. hei hi maipawl, E. sasia rawma tam mai. E kha in va hmeh tui ve, va tui dawn ve tawh. Umm. Bawngsa pawh tui lutuk. Aw. E Pu Sawma nu pawn tui lutuk a tia hian ei a ni. Chhungkua in ta hrang nuaih mai ni maw? E a remchan dan ang anga khawsak kha puh mai tawh. Ei teuh ro aw kum thar ruai chu aw. Umm hlim takin ei teh u khai. He lamah Tengge pa te kawm leh lawk teh ang. Aw he lamah hian hei Tengge pa leh ih U Muanpuia an lo awm a, an ni hi tun hma atanga lo in kai hruai nasa tawh an ni a. Hei U Muanpuia hianin Tengge pa te ho hi Masi Sangiti ah te Masi hi tih hma nan Mizo ti lai vel pawh khanin i lo kil kawi tawh em kha? Aw kil kawi tho aw. Aw chutiang vel chuanin an lo in hruai tawh thin a, vawiinah kum thar ruai an hreh ho dawn a, Tengge pa hian kan patu tia tichuanin U Muanpuia hianin an in kaihhruai thin dan te tun hma atanga leh tun hnai vel vuak vet ah kum thar leh Christmas vuak vet vela an khawsak dan te pawh han sawi theih a neiin kan ring a, min han sawi sak sela Tengge pa nena an hun hman dan te An lo inkaihhruai thin dan te pawh kha eng emaw chen chu hriat a chak awm e a. A han kilkawi ti ve ila chutiang han kilkawi tak tak anga sawi tur chu ka ni chuang lo a, amah chu kum hnih kum thum vel hi Sangati ah hian ka zu tal ve a, a chan chu kan chhe velah hnam dang ring lo mi tam tak an awm a, heng te hi ka vei em em a, Pathianin tlabunga min dah chhan te pawh hi ni vein ka hria a, thil dang engmah chhuan tur kan nei lo va. Pathian rawngbâwl, an zinga rawngbâwl hi kan tih tur niin ka hriat ve vang hian Sangati pawh ka zu tel ve thin a, tiang chuan Hei Sawma pa te ho te, Pu Kala te ho te tih hian rawngbâwl puiin thil chi hrang hrang Pathian rawngbâwlna lam hawi ang chi, home visit tih ang chi te, Bethel type te, prayer work tih te tiang kha ka neihpui ve thin a, hla te ka zirtir a, khawmpuina te worship dance thlengin tiang khan hmeichhe naupang thlengin kha ka theih ang tawkin ka zirtir ve thin a ni. Chutiang chuan kan lo inkaihruai ve thin a, hei tunah hianin Pu Ngawia te kan kohhran lamah a rawn Christmas ah hian a rawn tel chhuak a, Pu Sawma pa te hi chu kan kohhran member ni turin mahni lawk khan lawm luh an ni a, Sangkati lama lawi thin an ni a, amaherawh chu an mahni lamah remchang zawk an tih vang te pawh aniang a, hei kan kohhran an rawn lawi a, tunah pawh khan an nu te pawhin ruai an han kil mek kha a ni a, tichuan ani pawh hi an nu te Pu Mawia Kala te pawh kan ti bawk thin a, ani hi an nu hi Sangkati lamah ruai theh a, ani hi kan lamah a rawn tel tlat a, tiang chuan kan Christmas inkhawm boruak te pawh ti nuam hle mai a, Hallelujah Amen a ti a, hla rem sela ka tiang khan lo ti phur turin Hallelujah Amen te a pe a, chutiang chuan kan kohhran inkhawm boruak te pawh min rawn ti pui suin boruak te pawh rawn siam ve hle a, an tangkai hle a ni. E a lo awm khawp mai kha i u Muanpuia khan in an sawi a, tichuan anmahni hi i mi tih nuam tak niin an lang a, hei an lan danah chuanin mite pawhin an hmuh dan deuh a ni a, enge an dinhmun engtin nge kan sawi ang an hei kan unaute ah hnam dang ti teh ang ih hnam dang kan u rinna lama kan unaute ti ila a hnam ang zawng chuan kan unau chu an ni hauh lo a amaherawh chu rinna kawnga kan u leh naute an ni a chumi ah chuanin an ni ho tia kan han sawi mai loh pawh chuan tawngkam hman a harsa a hemi ah hianin an mihring mihrinna hrim hrim i hmuh dan a hi ih sakhuana pawh mihring mihrinna pawh ih min han sawi sak thei em? Hei Pu Mawia hi chu Kristian a nihna hi a rei ta viau ve mai a, ih hman atang khan eh a rawn telna hi eng hmun chiah nge ka sawi thei tawh lo a kum kha a rei ve tawh viau a ni. Tiang chuan kan kohhranah boruak a rawn nei a, ih an thatna em em chu ih helaia kan chhehvel ho zingah ro ro pawh hian hei Kawbira te pawh kha an ni a. Mizo zai pawh an ngaithiam a, tiang chuan Pu Sawma pa te pawh hi tiang hian kan zinga rawn tel chho hi kan zai ngai tak hian an kal a, tichuan anmahni pawh hi eng emaw han buaipui ngai leh mahnia thil ti rum rum chi kha an ni lova, an polite in an fel em em a, mawi pawi chu tiang tho chu a ni a. Kohhran inkhawmna kalhmang te pawh a rawn man em em a, chutiang chuan anmahni hi rinna kawngah te hetia an tisa hrim hrimah pawh hian enkawl nuam tak an niin ka hria, an fel viau a ni ka hmuh dan chuan. E a lo awm khawp mai. Nia hei vawinia pawh ti hian Uanpuia an bulah thil sawi ngai leh sawi fiah ngai te han sawi fiah thei tur khanin a lo awm chat mai bawk a, kohhrana an va tlat luhna te an va talna te hianin an mikhual lo a, anmahni lo nge ni lo ngaihven a, lo ngaihsak a, khatiang a lo kil kawitu kha mi tha em em mai an nei reng mai a, a thlamuan thlak hle a ni tih pawh kha thirtute hriatah pawh khan kan sawi tel ve duh a, a lan pawh a lang chiang viau a ni. Awle, a lo awm hle mai, hmun dang kan han thlir kual leh dawn a ni. Aw, Tengge pa te biakin hi thlir dawn ta ila hei helai a ding loh mai hi nia. An sa thar deuh in ka hria hei an renovate ti teh ang aw ti hianin tengge pa te biakin kan han en chiang ang a a hmel hmang te a lan dan te a hmun hma te pawh en chiang dawn ta ila a tha in kan ring a hei a mawi veng vawng hle mai a a hma an han chei dan te hi ta chung sangah khian cross a awm a khi khi aw kan han hmu ta a hei lang mawi viau mai ni. Aw he lamah hianin hei tengge nu te an rawn inchawi chho leh luk luk mai ka han hmu a chu chu kan kal hnai ta hei ti hianin aw pu sawma nu pawhin hei an tui te la in a tichuan tengge nu te hetah hian an rawn awm ve leh a hei e tengge nu te he lamah an rawn chho ve leh a ni maw. In va inchawi kual nasa ve in kham thei na nge. Ni chinah khan khulai khanin in chawi kual in chawi kual tawh khan ka hria chaw kha. Aw e ei teuh mai tur aw a pui thin niak niak khawp mai. In ruala ei ho kha chu kham deuh nual hlawm tawh mizo ho chu thlahni chu ni la in chawi kual nasa khi tah khian khi an fapa te kha a awm bawk a e a pawi lo kum thar ruai ania maw tengge nu ei teuh mai tur a ni puar takin ei tur tui takin aw um puar takin tui takin ei tur a ni a hei hetah hian fapa pakhat kha a awm bawk a hei helaiah hianin. Aw helai a tenge a rawn lang a e khai tenge kham tawh lo nang chu e aw eng nge ta hetah hian e khai e khai nula laltei hei chaw rawn keng a i chaw tur rawn ti hmiah mai a e. Ruai ṭheh ve turin min duhsak viau mai, a va zahthlak ve lal te. E, ṭheh rawh, ṭheh rawh. Aw, an rawn tir che mi tikhan. Tir e, i ei ngei ngai. E, a va inthlahrun awm ve. Aw, e a ropui e, i mi duhsakna a ropui khulai khan min sawm mawlh mawlh tawh a, ka video cover lai te ka chawlh zawk chhung te khan. Mahse hei, i tihian min rawn kal chu min rawn pe leh ngat mai a, kum thar ruai. Awle, aw e ka lawm lutuk e aw. Aw, awle. Ei teuh ang e hei kum thar ruai kan hreh dawn a nih hi pui mep mep dawn hle mai aw hei hi Tlabung Baptist Kohhran te a ni a kum thar ruai duhsak takin chaw te min rawn dawhsak a tikhan min rawn pe a ni ropui hle mai aw tihian hei a pi tluangin min han ken sak a tichuanin nula duati khanin aw ka lo barh dawn che mi te an ti a e khai an ti ropui rem rem hle mai. Chuan ih nula duati khanin an thur tui te ka zu lak sak ang che tia chutiang khawp chuan helai min lo welcome a an fatu te pawh an fel hlawm hle mai a an kohhran hi ih hei va tlawh man pawh awm a a nuam hle mai zahthlak lamah te pawh kal lek lek dawn a hmarawh chu an mi duhsakna a ropui tak zet a ni. Awle kha. Nula Laltei khan inchuam i rawn dawh sak a tichuanin hei helaiah hianin an thur tui a ni a hei hi tui dawn khawp mai chuan hei mai pawl bai te tah hian chaw kha tam hnur mai kha hei ti hian min han dawh sak a helai kohhran ruai thehna ah kha kan naute video siamin ka va kal a chu chu ei lo a ka hawn kha an hlau hle mai a ei tur khan min sawm mawlh mawlh hlawm a. A fatu te tin a kohhran mipui hrim hrim mai tha lai te pawh khatiang khan an fel em em a ka chungah chu chu va kal man pawh a awm hle mai pi ber pawh min lo thut chilh chat mai a pi ber te kohhran hi a ni a Tlabung Baptist kohhran a ni a tah chuanin ih ruai khan ṭheh ve ringawt mai dawn ta a ni kum thar ruai keini lam chuan nimin ah kan ṭheh tawh a chu chu vawiin lamah kan naute helamah ih an ṭheh si a chu chu an che tlaha kan hmu duh vang khanin kan han ṭheh ta a pi ber tihianin. Hei in ruai ropui tak mai chu i ṭheh tawh a. Aw ṭheh te ka puar tawh teh ve kei chu maw hei. Kan pi ber chu a ṭheh tawh a tichuanin han ei duhin a ṭha tur a nia. Nia kan hun nei ang lo ni. E hei nula a si aw sawtah saw saw min rawn koh leh a i i chaw ei loin i haw palh ange te min ti a hei ti hian chutney te min han pe leh bawk a min duhsak a nula hmeltha ten min rawn ko a ni nuam khawp mai. Nia i la khawp mai pu ber. A nuam khawp mai. Aw sawtah chuan thla te pawh min laksak bawk a aw like comment share an rawn ti a ni aw e a nuam thin a engpawh se kan tawngtai anga kan ei nge aw um. Um e a lang kim vek thei lo kan chaw chawhmeh te pawh marawh chu ti hian ei tel pi ber lo ti ti ve hmi hmiah la fans te pawh eng nge ni lo kawm ta la tikhanin sawi duh nei kha lo sawi hmi hmiah ta che aw saw mi fel tak tak mai saw laiah an awm teuh bawk a ih mi rawn ngaihven a nuam khawp mai. Min lo thlir tu te in zavaiin kum thar chibai kan buk cheu a pu ber chaw ei naah hianin hei An rawn chawi awm chawt mai a ni a khawiah nge tengge pawh kha awm ve kha mawle umm kum thar chibai kan buk cheu a nangni pawn ruai in ṭheh tawh kan ring a hei nimin lamah khanin kan kohhran hianin ruai kan ṭheh lo va. Eh mahse vawiin ni a ṭheh tur khan tih a ni a, amaherawhchu khawtlangah te chhiat kan tawh tak avangin inkhawm lovin ti hianin ruai kan ṭheh ta ringawt kha a ni a. Hei pu ber a lo kal hlauh mai a, video chuan a rawn cover deuh zuai zuai mai a. Chu chu kan kohhran member te ho hianin eh chaw hi ei ve ngei se kum thar ruah hi kil ve ngei se an duhpui an duhsak si a hei a ei ve dawn a ni a tam tak ei tur ah ngai ila puar takin a ei tur ah ngai ila kum thar ruai vawi hnih ei tur ah ngai ang a ni chu nimin ah ei tawh a an kohhran ah ei tawh a umm tunah kan kohhran ah ei ve leh a a van nei hle mai. Ka ei tawh a chuan a sawi a dik a ni e. Vawksa te a tui khawp mai a, an ṭam tui bawk a, bawngsa te hei chi hrang hrang vai palian te a awm a. Pi Tuangi kha lo thu ve teh se, Pi Tuang lo thu ve teh. Aw Tengge Tengge Pi helamah BBP a awm a, helamah Tengge Pi a awm a ni aw. Tengge Pi leh BBP aw tikhan an rawn sen dun a, an rawn sen dun a ni hei. Tikhan a rawn lang zuai thei em. Like comment share tih ang aw. Like comment share tih rawh u. Umm like comment share han ti teh u. Like comment share ti rawh u. Aw e. Lo ka ro teng a. Hei. Kan hnung a ding ru le. Like comment share ti rawh u. Umm eng ke le pawh rawn lang ve a ni. Hetah pu sawm a ding se. Aw hetah ding ve a. Eng tur hi duh tuam tuam a sin chuan Kan rawn lang ta tham tham mai. A tirah kha chuanin ka inthlahrung ve deuh a, a chhan chu hei Kohhran hrang te alo ni a tin ruai thil te alo ni a tlem chuan ka hlung ve deuh a ni mahse min lo welcome tha em em mai kohhran ah hian hei Petruangi te chuan nula duati te chuan hei pi ber te a awm bawk a chuan ka sawi tak ang khanin kohhran mipui hrim hrim mai khanin min lo welcome em em mai a ih ka inthlahrung lutuk pawh kha a zia deuh a ni tichuan an ruai han ṭheh lai vel te pawh kha han tih lan kha a ṭha viau ka chak a mahse ka sawi tak ang khan ka inthlahrun avang khan. Video pawh khan ka la tam vak lo a, chuvang chuan Tengge te bik leh Tengge pa vei kual sek mai bawk si a ni lah kha, kha kha mumal lo deuh khan video kha kan siam a. Tengge pa pawh kha necktie ka pe nia pu ber. E lawm awm e. Necktie ka pe maw. Kan tawng tam chu ei hman dawn lo pi ber lo tawng hmiah hmiah lo tikhan pi tuangin nen khanin kan ei ang e. Necktie ka present a kha nimin ah pawh khan a rawn awrh ta zuar a nia kum thar ni pawh khanin a lawm awm a necktie kha. A necktie kha lo tha vak lo va, a rawn inkhawm pei bawk sia, a lam nasa thei mai bawk sia, hallelujah amen nasa thei bawk sia, lam chhuak hmasa ber pawl ah te atang thin a lam nasa bawk sia, chuanin a necktie kha a lo hlui ve tawh deuh sia, hei i necktie hi ngatinge hei tlai te hian ka thui a te tia thuna lai te kha min hmuh a maw chuan. Life insurance tha leh rintlak, thih leh dama lukhawng nei tha, traditional insurance a aia hlawk a awm lo. I pek tur premium hniam, i lak tur bonus sang, Government of India in mipuite tan hamthatna a siam hi hmelhriat ve rawh le. Dakin a kal ngai lovin i account eng bank account atang pawhin auto debit system kan ti thei tawh e. Policy nei tan loan a lak theih bawk. Digital. PLI, RPLI Policy Bond, pawisa dah that hmuh let lehna awlsam leh rang si, Joint Life Insurance, Yugal Suraksha Policy neiin an nupa in a cover ve ve thei a ni. IPPB, POSB atanga premium auto deduct emaw cut turin a siam thei bawk. Hrechiang duh tan dakin hnai berah emaw contact number 0389 2301 081 emaw 2301 695 emaw 8794 16 3459 ah zawh fiah theih reng a ni e. Pai thar ka pe chu nang che ka tia chuanin tengge te an rawn leng a kum kum hlui thlah dawn ni khan pu sawma nen hian chuanin Necktie chu ka hawn tir ta a, nimin khan a rawn awrh ta zan mai, nizanah pawh a rawn awrh a, a lawmawm khawp mai, Tengge pa hi fak awm, hei Pu Sawma pa te pawh aw an lam nasa. Kena chung chung pawn maw a lam a, a ti tak bawk si a, ti mai mai kha a ni lo. E Tengge te pawh an lam nasa mai, in lo a fans te ho khan Pu Sawma te Tengge te fans ho khanin an lam lai te hi lo hmu ve ula chuan aw an lam nasa Tengge pawh teh hma sawn telh mai telh alawm aw. tunah chuan inkhawmna pawm dan a thiam tawh a la lamna ah pawh maw kum tharah phei chuan a duh nih phei chuan KMP te pawh kal se pangngai takin a duh nih phawt kha chuanin ih hma sawn lutuk tawh Tengge pawh. E a tui khawp mai A a lawmawm tin chuak tel bawksa hang pawh tel a tam lutuk ka i siang dawn lo a tam turu a a lang thei lo ni hi ih a ropui ka tia hei ih eng nge Presbyterian Baptist tih te khatiang rilru kha helaiah a awm lo viau a ih. Ka kal fo thin a, he kohhran ah hian ka pian tharna kohhran pawh a ni a, an camping salvation camping ah ka lut a. Chuan ih chumi a nih bakah chuanin tun hma pawhin zaikhawm ah te pawh kan lo tel thin a. Ih chutiang chuan nimin ah pawh Immanuel Baptist kohhran ah vekchak lamah ka kal a, thla in chutah pawh chuan ka mikhual lo hle thin mai a kohhran ah hian kohhran hrang hei Presbyterian kan nia an ni lam Baptist a ni ta. Min lo en dan hi min mi hrang en lo a nuam em em zel mai a vawilah pawh min duhsak a hei ropui khawp ti khawp mai. Bye bye lawk u. Um. Au duat te pawh rawn lang rawh se. Tikhan. Au duat rawn lang ve lawk la. Nula duat ti. Ka duat a tih chu teng ke. Kan rawn lang luai luai. Tun tum chu kan rawn lang luai luai nih hi kum thar kum thar ruai theh ni ni bawk sia min lo hrethiam rui kan rawn lang luai luai mai. Hei pu ber chu ei kan kir chai mai ei puar thei ngem aw. Ka ei rei dawn in a lang a a tam si a chuvang chuan. Nang chu ei malh malh mai rawh. A ninawm dawn tawp pi ber tawh thei ang tawh chuan kan duh tawk reng a nakin a dang kan ti lang leh ang hetia kan awm rawt kan tih lan chuan a fuh dawn lo a chuvang chuan thil tute tan khan hei helai boruak te pawh kan ti lang dawn nia a lawmawm pi ber aw kan ei teuh ang e aw he lamah hian hei tenge fans te an lo awm a tichuan an rawn bye bye a aw a tawpna kha kan siam tawh nangin hei tenge video rawn lang ve duh te an awm vang khanin kan han in ti lang leh a ni Christmas chibai te an sem ula aw Christmas chibai te aw sorry sorry kum thar chibai aw aw kum thar chibai te hei buk nak nak mai hetah hianin aw tenge te aw saw a aw in zavai aw in zavai bye bye vek ti ru le Awle tikhan kan kum thar ruai theh te chu kan han thlir ho thuak thuak a. Tenge te, chhungkua te, a pa te, ruaichheh lai te pawh kha kan han thlir ho thuak thuak a ni a. Pu ber pawh hei kan zinga rawn kal a, ruai te min rawn chhehpui ve a, kan lawm hle mai a ni. Tichuanin like, comment, share min rawn pe thin, min lo pe thin tu te khan min lo pek sak leh ula kan duh a. Inchungah lawmthu kan sawi a, he channel hi nangmahni avanga A mawi a nih a nangmahni avanga vawiin ni hi thleng kan ni tih kan inhria e. Tichuan kum 2025 kum thar hi hlim taka hmang chho zel tur leh hriselna tha tak nena inhman chho zel theih nan duhsak nasa ber kan han hlan nghal che u ni e. Inzawvaiin bye bye u le.